Ole, chỉ bay lệ vek ule, pacemaker, kan chun zom lệ anga, kan video nan hung bera khan character map, symbol sang sang lak dan te, kan soya. Tuna chuan, question chutina alaken tel thau le thil dang mamua po, kan man thei thau turang chi kha kan han ti le anga. Zania kan topic tur chu pacemaker le Microsoft Office a big takin Excel le Microsoft Word in relate dan in late chin dan kan sei ve le thung don ani le question a hian a big takin mathematics a fraction te kan an chuwa chung le hnuai nei te kan an tia tin alem mangten display te kan du thina table mangten englo te potel thei thawang chu sar ko lang chi engemaw display te po kan han du theya khatiang ang ti dana kha kan soi le don ani le kan tran chho mo panga kan video masa te kha kan lo entura te po ngai te la nge ni object le text da ko pang chi te khatiang chi te ten object khami send to back kan tiang chi te khatiang chi te khana kina in boilo na ha kha man tur ani chuan pacemaker hi tangka em page a ming poi pacemaker ani a page siam na ani a ke ka mangna sakhop maya mangna sawak lo te pokon me theya a tangkai viawin ka hria a thil sang sang tina na hen ke ka support khop maya he Microsoft Word kan ti te hetiang hi chu thil han chutna hian thil han da that man reng tura man don chat a page han set le an ti vel te boi tlak em pakhat set hian a top thleng te na keng thina chu wang chon set hi boi tlak rim pacemaker a chon pe khat tek tek ran de ten ti the pe khan te ti khan khatiang te kha ati theya chung te chu tangkai vein ka hria a pacemaker ka mangna sa a ka support a reng boka chu wang chuan nakina tuna mi te poi kan ti zo wanga ka video le pe kai chon tuna hian chumi in relate na chu kan soyanga Excel le Microsoft Word le hemi pacemaker in relate na te kan soyanga ain lak kop dan te kan soyanga chumi so a chuan question ka question chulai ama question set dan vel kan han tia kha ka question chulai he tilai ama sa set to sa man han ti khatiang vela kha ka video le pe ka he chuan karon ti chuak don ani le chuan kan soi ngal de mo panga ama sa chuan kan pacemaker a khan number chung le hnuai nei kan tiang chi te tin mix number kan tiang chi te tin fraction 8 turamo fraction pai turamo khatiang chi vel chut dana kha kan soi don ani le thil dang ka ti du alo mai anga antenna na question number 2 a khan question ang vel zel khan ka kalpui don ania heta hi chon ka set vak do no he tilai mark ti vel te ka was soi to don lova question number 2 a khan find percentage te percentage more of kitaila na tiếng vel khi ta percentage kan zon don number chung le nuai nei kha kan ma mo ta ni chu hetilai tang hian 2/5 te kan ti mai thina ki tianga chut te ki kan chinga mar chu ki tiang lo khian fel fai de wina ti the ni chu Microsoft Word nen kan ti kop don ani mo Microsoft Word nen kan bang kop don ani chuan Microsoft Word kan hong te lang Microsoft Word kan hong te lang Microsoft Word ka man hi Office 365 ani Office 365 hi computer chaka chuan hmana nuam reng khop maya amara chu computer chaklova chuan a delay tam ve a slow le khating vel kha tam ve a chuwang chuan computer chaklova chuan ka support fak lo computer chaka chuan ka support khop mai lo mang ve ro in computer in zo chuan chuan Microsoft 365 hi a setup dana po a guide ka siama engani khoi ber khang ka da ka hrichi to lova in lo zong menga as in setup ve tu chuan ashana download vel khangai lova online ati ngai amaro chu internet connection nei ngai thung ani le kan sayang hetila hian insert an kan lu tanga hetila hian equation omani equation mang hian
khá number kan chut tur kan chu don ani le kan click anga equation sang om ta ni ti hian mo ka khoi hi ber hinga kan mamo ti kha kan ti thei don ta tuna chuan kan mamo chu number chung le hnuai nei ani a heta han number chung le hnuai nei oma ta po oma heta tilai po nei tilai hi a oma tilai po hei tilai hi oma khatiang khan number chung le hnuai nei kha a khoi mo ber kan du kan mang the ni tuna chuan hei kan mang mai anga mo equation of sum ti hi expansion of a sum sorry kachir so per ni minus tem ro hei kan click anga hei ron lang mai don ani chuan number chung le hnuai nei ka du wang khan hei hi kama mo lova he tilai po kama mo lova ti khan ki ka number du chuni ta ni chuan hei hi percentage kan zon tur khan ta antina na 7 by 10 lo ni ta ni hei hi ti khan ki kan select all anga control a mo te kan select thei kan du danin te click hian control a po kan ti theya chuan kan copy don ani mo copy control c chuan hemi hi kan va paste don ani ta hian mar chu ta hian paste ngal top su in paste ngal chun a setting ati boyang chu wangin object hi select hi in thlang photanga chuan edita paste special en kalang mo paste special etila hian paste special hian etila hian shortcut key nei lova amar chu keyboard atang hian lu thei tho ani chu ka soitel hrimang chun hei tia omla hian hei menu sang hi omta alternate hi alt kha voi khatan medje ula khi a hnuai khi in underline ron omani khi zela khi windows lu do chun w me khan hei hi ron kalang ti khan mo tira chen element kan tat themi type a chemical du chun t mo alternate ti khan tu na chung kan du chu editor kan lu do alternate nia editor kan lu don chuan alo in underline na a kan kalanga chuan paste special kan lu du ta he paste special mo s zone ki mam s zone ki an underline na omje chu s kan metanga paste special ron chuakang paste special le hetila hian thil dang ka soi ma in hetila hi heng ho hi ka soi fi lokang heng ho ka soi fi lokang ama sebera chuan hei chu kala soi lo wangai kan man tur ni dona hemi enhance meta file ti le windows meta file ti hi hei hi picture image angena kalani mo tu ne kan paste chinang hei hi image angena kal image angin chuan alain copy rang hei po hi image ang hemi te pan hi image angena kal ve image in copy a in paste don pang khi mang thei ma se image ani chuan a edit thei to lo kan shredonia chuan achunga rich text format le text omta hemi te pani hi chu text satan big liu man tur text satan big for example ta hian thil engam kan han chu ta chuan khi ka bold ta ka underline ka italic bok ta ni chuan hei hi ka copy anga ka paste stop chuan tiang chi hen ron kal don ani ama a bold te italic te underline te ka keng tel vek don chu rich text format khani tina ka copy ta paste special ka kala rich text format ka ti chuan hei tiang hen ron pe ni amaro chu hei ka copy le anga text pa ngai to pa ka kal chuan hemi to pa ka kal chuan ka paste anga engma formatting tel lovin mo hei hi atang kai na chu antina na pdf om ang chi te tin microsoft word thil word tam tak om ang chi te I copy treuta I paste lok chuan rich text format in kalanga ain set ang khan boy nuai na ron om theini chuwang chuan khating chi ni kha chuan text pa ngai khan han paste la chuan a setting vela kha ol samde ni siam tha thei don ani kha thil dang kan soi thui mai kan soi lo kan I chu chuan microsoft word kai hi kan copy dang thil dang kan copy wang ni kan copy nan to ka copy le ang ka copy le anga chuan paste special ka kalanga tuna chuan word document object hi kan mangang microsoft word document object hinga tinge kan man kan ti chuan
kan tu na kan man tu ra hi adang te po kan du le theya mo adang number dang te po kan du le theya chu wang chuan hi hemi pakhat kan paste to hi kan mang reng thei do na ni kan soyanga kan chiangang ka paste sang hei hi tian lo sei du do na ni mo a sei du do na ni hei hi crop mangin kan siam remang he tila hi crop ania mo crop image sangin oma chu wang chu kan crop thei tikhan cropang hei hi hetangan dalut nga lawang mo mamodang kan nei don wang hetangan da photang chuan hei hi kan copy paste or kan video masa ka soi to a click maya copy paste control shift control c control v ti ngai lo khan te kan lalut mai thei chuan a zone hi ti hian kan en lo ta a zone hi asang ta deuh ta ni chu wang chuan hei po hi kan video masa kan soi to a inden kan pe mayang one vel man khana tok vel ani ki one na chu dikta chuan hei hi hemi text area hian he thil hi om lo te phian met la ki te na kalkan vekang achan chu hemi chunga hian om ve lo chu wang chuan object in oma hei hi I choice on ani chuan hei po hi te ni choice on angai ani lo chuan chu I du lo chuan mo I du lo chuan ta hian hei hi kan copy hei hi kan copy a kha word mi kan copy a kha text hian hemi text mang hian ta hian kan paste ve thei tikhian om thei ma se a fia lo du chu wang chuan hei ka support du tuk lova ama sa ka ti ang kha ka support jok ma ni chu wang chu tiang chuan kan tiang tikhan kan da lu tang chuan b na chuan number lo hran to do na heta c na te poi da lok theya d na te poi da lok theya chuan hei hi number dang kan du ta ni hei hi kan close thei to kan close to ang kan save ngai lo tikhan hei number dang I du ta ni ani chuan hemi number ong ngai kan da photang tikhan tikhan kan da ang chuan hei hi number dang I du ta ani chuan ma hian double click mai ro achan chu hetila khan page special a khan Microsoft Word document object kan mana wangin hemi man chuan hei double click la Word aronin honganga mo kiki panina chuan 20 by 50 lo ni ta hei copy po ngai to chuang lo copy lo hei close to pro ti khan ro thlak mai ang sorry minu hre thiam mula katiak che khan hei po hi number dang kan double click anga chuan 15 by 20 copy ngai lo I close to panga ti khan kan hre thiam ang chumo khalai ka chuan hei po hi siam le anga 15 to 17 by 25 copy ngai lo te kan tikapang tikhan kha Microsoft Word document object man atangkai na alo ni ta ni khatiang khan tin khatiang lo po kha entina na Microsoft Word ka hong le ta illa or hei hi koptian copy ta mix number kan du ta ni mix number kan du chuan hei kan double click anga he ta Word a hrana zukti ngai lo khan mo insert ta hian hei hi kan da nan to panga tikhan hemi a hian chuan mix number kan du chuan kan ti lian dewange mix number kan du chuan hemi hi hei kan payanga tikhian mix number alo ni don ani 5 by 2 tikhian kan close le to panga hei hi tihan ron om le mayang mix number tinana question le tura kha hei copy tel taila sorry hei hetia are hian engama ngai su object ani wangin aron lang kim lo me han zoom mula tikhena lang le vek thawang kha boina tur ni lo ve chuan
ka paste ta a pathum na a convert into fraction ti te khalo ni ta a chuan hei hi kada lu tanga b na kada le anga a na hi chu dik sa te polon me the b na hi lo dik lo pal chuan kan double click anga tikhan true 7/5 tiang khan ati mai the ni chuan adot le chuan kan ma mo le tura kan rin chu hei hi kan siam le anga chu thei mai kan select le anga insert ta tho equation a hian hei thoi kan la le anga chuan kan ma mo le tur nia kan rin dewa chu hi si om se hei chu number po hi da ngal tho ta ila hi square ang chi te po ki om chuan in mang vek the nia 5/7 8 20 tiang chi te khi kan lo ma mo thei khi tiang ani chuan fraction bel kan ti khamo hei hi ai sei po kan nei chuan hei ta hian copy la ti khan paste mai la tiang te po khan ala ti thei zel ani 10 ti khan kan close anga ta hian hei hi leng don ta lo ta ni a sei ta lu tuk ta hei hi alen lo chuan crop mang tho hian ti khian kan du chena kha kan tilang lian le mayang ti khan hei kan du chen kha lo ni le ta ti khan tina na tetrang hian palina add fraction so fraction ti te kha lo ni ta chuan hei hi chu hlat te ulek anga nga ti level om ta se te ka da lut lenga next tur po ti khan ka da anga a number kha ka double click anga word mangin ti khan ka bathak le mayang ka thlak zowa ka close to panga tiang khan mathematics question kha hetiang number chawang chi te kha moi takin in chu thei don ani le kha Microsoft Word nen chuan alo ni tatin kha ba ka po khan Microsoft Word a khan thil tam tak man tur oma Microsoft Word mi te Pagemaker man du chuan ka tiang khan i mang thei ani chuan thil dang chu kan soi du to lowanga Microsoft na kina Microsoft Word engani guide te kan siam huna Microsoft Word entina na chan chin bu te po kan lo siam du theya a heading tur te kha Microsoft Word lama te kan siam du ta Word art te po kan la soi tur te po ngai teila khang te nen te po khan tu ne mi te Pagemaker te nen po ein link vek dan kha kan hreto tur ngai la a tha me chuan hei chu kan du tok photanga tuna chuan Excel nen Excel kan man na tur chu table sang alo ni le ta chuan Excel kan hong le photang deuh thor mai na Excel ama sabera chuan Excel hi a guide kan la siam lova maro chu kan thiam angin anti photanga table kan du ta entina na no pangkha an number ji na turte bikin kg1 kg2 velaka tiang khi englo ang khani lo du ta ni table siam sa ang khani lo du ta chu ti han Microsoft Excel hani siam mayang board a repair nga tikhian khi Microsoft Excel khi mi chena khi i copy anga mo control c asot kat ki kha chu ka man pa ngai thin kha chu ka soi to don lo control c chu copy paste chu control v chuan hei hi i close lovang i close chuan Excel bi khi chu tikhian hei i copy lai khi tikhian khi a che om khi ti lian anga hei i copy hei hi che hei hi tihian heta hian voikhat escape an machine tala kha bawanga ain copy to lo mo array ma om to lo chu wang chuan Excel hi chu copy paste a hian tle ma film khur dewanga Microsoft Word te chu kan han lo kan han copy kan han close ta a clipboard ala om reng ta ni se Excel hi chu khatiang khani ve chi alo
chuan hei kan han copy ta a chuan pagemaker kan honga pagemaker ah hian na china word kan tiang che khan page special a kan kalanga eh excel worksheet object in kan paste sang ti khan alo omang chuan hei a number lian align lian bi ka te khi chu poiti su han en ula han print sin ula eng ein chen ve kang khala kha chen boi lo tur chuan ta hian ti khian ni lo da ta a hei excel hi chei chu kan close to ang excel om to lo ti khan na china kan tiang che khan ta hian number zin tu lo ta 1 2 3 4 5 6 7 ta ai nge mo then then khai da du ta ni kha kha ashana wa siam ngai to lovin na china Microsoft Word kan tiang tho khan kan double click anga chuan ta hian uan alo ni chuan center ngal vek lo lo teng he tiang vel hi chu center ti vel bor hi chu na kina excel guide kan siam muna kan sayang uan ania ta hian true om tur na ta hian 3 ta hian 4 5 6 chuan 7 tiang khan 8 9 mo ka tiang khan 10 10 11 12 13 14 15 16 17 kha tiang kha in ti du mai the ni 17 18 kan ti zo lo lo 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 kha kha ti khan lo ni ta hei copy paste sangai to chuang lo he mi atanga zuk kali ni to wang khan hei I close to panga ti khon ron om mayang tin hei hi na china kan soeng khan mathematics a po tangkai do na man the ni amaro chu kan hriat tur chu voi khati copy hi hemi space che hi copy thil dangi du chuan in double click anga thil dang siam teli du chuan mo thil dang siam teli du chuan antenna na hei hi englowa fraction atang kan lo mang du ta hei hi tian ti taila ein chen che lo ni ma tiang vel kilometer alien na tuk don ti te hretanga chuan hemi china hi kan ti dumanga ti khian adum china hi engani fraction 3 by 5 mo avar china hi what is the fraction of the white portion ti chon 2 by 5 ang chi kha hei hi tian I siam hian close ringot ta la engma omzi om lawang achan chu hemi sorry ka hong ma re hemi object ina aken tela chu hemi chin chi hi I copy chin chi kha chuwa chen hei hi da bel du chuan hei hi a hrani ni copy anga chuan hei hi I close lowang na china ka sei to khani close chuan I clipboard a hemi I copy kha bo de yang chuan hei I minimize photanga chuan I paste le ang ti khan chuan excel a kha chu tu chuan I paste to chuan I close thei chuan hei hi I du lawa I thlak le du ni chuan tian in double click lenga headlight chi hi hei hi 25 hi va pai chinang 25 kan va pai china hei abo mi abo ve me lo hetami chu achan chu hemi atanga I hon chuan hemi chi hi asiam tha ang hemi level chi hi chuan hei hi ta hen kan hong ve le chinanga hei 25 ka minor om le ang achan chu ain update tat lo ta hen 25 hi chu pai tai la hemi tanga kan hona ni wang khan hemi area mi hi chu a update ang kan hre thiamang chumo hei hi a fraction a khi ilo thlak lek du ta hei hi avarin du le ta ti khan ilo ti thei ta ni kan hre thiamang chumo chuan khatiang khan excel a pothil chi sang ati theya excel hi atangkai khop me bar graph kan tiang chi te histogram kan tiang chi khatiang lem te pokha siam thei vek ta khatiang chi te pokha page hemi pagemaker nen hian I zom vek the ni a zong zong chu kan sei lowang tuna kan sei thei china chu kha khanita antenna na hei hi question related ang chi che hian ka soya question related ang chi che hian ka soya hei po hi antenna na china ka tiang khan hei hi copy paste an ti chin ta la ti khan mo chuan hei hi han hong le ta la hemi hi chuan hei hi a hranin ron keng le to ang helai taka hi
ti khan lo nia hemi le hemi hian pakhata in trom na ama se a om dan hi dang labang tiang khan ka the thia bang chumo khoi tam ula in hre thiam tul tul mayang heti en ringot lo hen ma ni pon ti ve chin ula chuan hemi ba ka thil pat kan soi le do chu question related in ka soi na a ngani englo tan te po tang kai pacemaker atang hian kas memo siam don ta la table siam how tak lu tuk chu wang chuan hemi mang tho hian mo tila hian serial number ngani yang quantity sorry particular mo quantity rate amount tiang khan gas memo te po isiam thei ni chu siam lokanga chuan hetila ya kar all big tur hi chu idu chuan hetian in tianga a om tok vela ingaya khan border hi asir chia kan da anga alai chukhi engting kan siamang hi chu kan la soi do na tuna hi chuan ka soi vak lo mai te ang hetiang lai amal te ti dan te pohin kina chuan hemi kan ti huna kan soi don thova chu wang chuan kha chu boil tuk lo taila ta hian total Excel guide kan siam huna kha chu la om vek do na hi po hi ti mi thleng po hi poilo ve ti khan hi po hi ngai ter ani hi ti khan chuan hei kan han copy anga hei hi ka copy anga ka paste chinang lo en ro alai hi ki injia kin muam hei in ri na hi ron lang tel don thung ani mo hetilai hi chuan I print here print po ni la alang tel don lo ma se excel ai zuk lak lu chuan alang tela print po ni la alang telang excel a chuan sorry pacemaker a chuan alang tel don chu wang chuan hetianga a chung unlock hetilai chung ho khi chu alai zong I line vek ta chu wang chuan line ang vekina kala heta chuan alai zong I line vek line ang vekina kala hetlai chu alai hi line ni du lo chuan mo alai hi line om lo sei du chuan view a ikalanga grid line ni payang tikhian a grid line ho zong kha lo bo vekanga chuan I close le topanga tiang khen lo omang kan hre thia mang chuma khatiang khan man na tu sang po in hriat thei mai ka ringa chu tu na ka soi china tang po khan a in zir pe deuh le angai to pe deuh chuan thil tam tak in mu chho thei ka ring kha zanina kan topic chulo ni le phot se zanina kan topic ka chu Microsoft Word le Microsoft Excel le pacemaker in lai chin na mandan kan soya ka sei to khan ka video le chuan question ka chulai kha karon ti chuak dona enga tinga question a chut lai te ho me te point lo ti me the ma ro chu ka du zo ka chu lo en ula ka du zo ka chu question kan han chuta he ti lai a chunga format kan nei to kha a hnoya man the ni mo acha a shana tap vel set reng lova enga ni indent te paragraph te set poi vak lova a om sarin dana khami lampanga kha ke chuan ka tumber zo ka ni chu mi ring chuan in lo endonia kha zanina ka video siam thei chuni ro se kalo me